Thiltute in zavaiin chibai vek ule. Pathian thu zirlai pawimawh tak mai zirna hun kan lo thleng leh ta a. Tun tumah hianin chanchin tha marka ziak kan zir ho dawn a ni. Zirlai kan zir tur thupui hi chanchin tha marka ziak intanna tih a ni dawn a. Engpawh ni sela kan changvawn kan chhiar nghal ange. Marka bungkhat chang 44 lo chhiar ang. Tin Johana an man hnuin Isua chu Pathian chanchin tha hrilhin Galili ramah a lo kal a. Hun chu a lo thleng ta a, Pathian ram pawh a lo hnai ta, sim ula, chanchin tha i ring rawh u, a ti zel a, ti a ni. A thu kan chhiar te Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Tun tum kan zirlai zir tur hi chanchin tha Marka ziak a ni dawn a. Marka ziak hi tu ziah nge ni a, engvanga ziah nge ni? Tih hi zawn a awm thei a ni a. Tin, chanchin tha bu pali te hi a ziaktu hming tarlan an ni lem hlawm lo va. A ziaktu hming tarlan teuh ber mai chu Johana hi niin chumi pawh chu Isua'n a hmangaih zirtir tih chauhin a insawi a ni. Chu chu Johana bung 21 chang 20 hnih li kan chhiar chuan kan hmu a. Amaherawh chu hmanlai ta tawh heng Bible-a telh ve ni ta chanchin tha bu te hi tirhkoh te emaw Tirhkoh te zinkualpui thin mi tute emaw nena inzawmna nei nia ngaih a ni char char thin tho va. Entir nan chanchin tha Luka ziak hi Paula nen inzawm tlat a ni tih kan hria a. Chanchin tha Marka pawh hi Petera nen a inzawm tlat bawk a ni tih kan hre thei. Chu chu Petera thawnkhat bunga chang 13 te kan en chuan kan hmu thei bawk a ni. Engpawh ni sela chanchin tha Marka lehkhabu ziaktu hian A chhung thu a ama hming sawi lang miah lo mah sela, Kristian hmasa te khan chanchin tha Marka ziak hi Paula leh Barnaba te lo zin chhuah pui thin tu, a hnua Petera thawhpuitu lo ni ve ta, Johana Marka an tih Johan Marka ziah niin an lo sawi thin thung a ni. Chu chu Petera thawn kan bunga chang 13 ah khan kan hmu a. Chuvang chuan tun tum kan zirlai zir turah hian kan tih hmasak ber tur chu Bible-a chanchin kan hmuh Marka hi tunge nih tih kan en ang a, tin engvanga chanchin tha lehkhabu a lo ziah chhan hriat tun tumah hian kan tum bawk dawn a ni. Engpawh ni sela, Marka chanchin hi ngaihnawm deuh mai a awm a, rawngbâwl hna theihtawpin a thawk a ni tih kan hria. Marawh chu he Marka chanchin kan hmuh ah hianin rawngbâwlna tui em em si kha A hun hmasa lamah chuan rawngbawlna hlawhchham tak mai Pathian rawngbawlna hi a lo chawlh san thu te kan hmu dawn a ni. Tirhkohte bung 12 hian chanchin tha Marka ziaktu nia ngaih Johan Marka hi Tirhkohte bung 12 kan hmuh thil thleng te a thlen lai AD 45 vel kha chuan tlangval upa vak lo a nih hmel a. Tichuan chang 12 naah hian hmeichhe pakhat a hming Mari an tih Fapa nia sawi niin, Mari chu hmeichhe awm thei tak kohhran tana ṭhahnem ngai em em bawk si a ni tih kan zuk hmu thei a ni. Tin, Marka nu hi Kristian sakhua rawn inlet a ni a, Kristian sa ni bik lo a ni tih kan zuk hmu thei bawk a. Jerusalem-a an in chu zirtirte tlankhawmna hmun a ni a, hetah hian an lo lawm em em ṭhin a ni tih kan hmu bawk a. Tin, chawlhna hun tha tak an nei thin a, tin, an inah hian Kohhran hoten tawngtai inkhawmna an nei ni ngeiin a lang bawk a, chumi chungchang chu Tirhkohte bung 12 ah hian kan chhiar chuan kan zuk hmu nghe nghe a ni. Tichuanin, Tirhkohte bung 12 hi chiang deuha kan zuk chhiar chuan Lal Heroda khanin Kohhran te kha Kristian Kohhran rawn ding chho Pathian thutlang au puitu te kha a nihna tak chuanin an huaisen em em a, ram khan la duai duai tih kan hria a ni. Marawh chu chung tiang chu a thlen lai chuan dodan la pawh kha lo chhuak nghal tih kan hria a. Lal Heroda pawh khanin khang tirhkoh te kha theih tawpin a lo do a lo nghaisa a ni tih kan hria a. Tin, Jakob-a, Johana unau kha khan khan dain a sat hlum tih kan hre bawk a. Tichuanin chu tirhkoh te an tih duh dah avang chuan Juda te tilawm a ni tih kan hria a. Tichuanin chung tiang a nih avang chuanin Lal Heroda pawh hianin Juda te a tihlawm theih nan Petera pawh chu man a tum leh a, thah a tum leh a ni tih kan hria a ni. Amaherawhchu helaiah hianin tirhkoh Petera hi tan inah khung a ni tih kan hria a. Tichuan Lalpa van tirhkohin Petera chu ropui takin a chhan chhuak a ni tih kan hria a ni. Lal Heroda hianin Petera thah a tum a, amaherawh chu amah Lal Heroda ngei hi Pathian hremna kan ti dawn nge rulhlut pui kha a pai a, rulhlut pui vang khan, rulhlut avang khan a boral ta zui a ni tih kha kan hria a ni. Helai atanga chiang deuh maia kan zir chhuah theih pakhat nia ka hriat chu. Pathian mite ngaisatu kan ni ang tih thil hlawhawm tak a ni a. Tin, Pathian mite rilru tinatu kan ni ang tih thil hlawhawm tak pakhat niin ka hria. A chhan chu Pathian mite an rilru a na nih chuan an biak Pathian rilru a na dawn tihna a ni a. Chuvang chuan kan Pathian hi thik thu chhe tak Pathian a ni a. A mite tilawm lotu chu amah Pathian kan tilawm lo tihna a ni a. Chuvang chuan Pathian mite do hi thil hlauhawm tak a ni tih he Lal Heroda nun atang hian chiang takin a lo lang a ni. Chuvang chuan Lal Heroda pawh hian Pathian mite a nghaisa thin a, a do a, tirhkoh Petera ngei pawh thah tumin a phiar ru a, theihtawpin a ve nih kha maw tan inah te khung a. Amaherawh chu tirhkoh Petera chu thi lovin amah chu ruhlut avangin a boral ta zawk a ni tih kan hria a ni. Chuvang chuan Pathian mite kan do ve ang tih hi thil hlauhawm tak a ni tih kha kan han zir chhuak thei a ni. Tirhkohte bung 13 chang hnih kan lo en ta ila, hetah hianin tiang hian kan hmu a ni. Tin Lalpa rawng an bawl a, chaw an nghei laiin Thlarau Thianghlimin Barnaba leh Saula hi anmahni ka ruat chhan ti turin min tihhran sak rawh u a ti a tih kan hmu a ni. Helaiah hianin Tirhkohte bung 13 tuna kan han chhiar vang vang hian chanchin tha hrila Saula leh Barnaba te an zin chhuah tur thu leh Pathian ina a ruat thu kan zuk hmu ni. Tichuan, Marka nu hi Kristian sakhua rawn inlet a ni tih kha kan hria a, Jerusalem in chu zirtirte tlankhawmna hmun a nih chu. Hetah hian an lo lawm em em thin tih pawh kan hria a, chawlhna hun tha tak an nei thin a ni, he Marka nu te inah hian. An, tichuan tirhkohten helai hmun an rawn tlawh thin avang hianin Marka ngei pawh hian Paul leh Barnaba chu an zinna zui a duh thu kha he hmunah hian a lo hrilh ta nghe nghe ni tih kan hria a ni. Tichuan hei hi AD sawmruk, AD 46 vel kha a ni mai thei a rawn ti kan zir lai hian. Johan Marka hming chu chang ngana hian a rawn sawi lang ve tan ta a nih chu. Chu chu lo chhiar ta ila. Tin Salamis khua a an awm laiin Juda inkhawmna inah te Pathian thu an hril thin a, Johana pawh kha an rawngbâwl turin an hruai ve a tih kan hmu a ni. Helai Johana, Johan Marka kan tih kha a nia, an rawngbâwlnaah chuan an hruai ve thin tih helai hian a hming a rawn lang ve tan a nih chu. Tichuan a hna pawh Saula te thian dun tirh chhuah emaw tanpuitu emaw mai kha la ni nghe nghe a ni. Khang Barnaba te tirhkoh Paula te ho an zin chhuahnaah khan an phak ang tawka tanpuitu tur ni tur khanin rawngbawlnaah khan a lut ve tan a ni tih kan hria a ni. Tichuan chang 13, Tirhkohte bung 13 chang 13 ah hian tiang hianin a lo lang ta chu chu lo en ta ila. Paphos khua atang chuan lawngin an kal a, Pamphylia rama Perga khua an thleng a, tin Johana khan anni chu kalsan a, Jerusalem khua a kir leh ta a tih kan hmu ta a ni. Helaiah hian Tirhkoh Paula te Barnaba te kha He Marka hian Johan Marka hian a zui ve thu kan hmu a. Tichuan an rawngbawlna an phang tawka puitu kha a ni ve nih chu. Amaherawh chu an zin chhuahna hmun atang chuanin Marka hianin a haw san ta a ni chu. Helaiin a haw san chu chiang takin sawi lan a ni lem lo va. A rilru emaw a ngaihtuahna emaw a thil awm engmah sawi lan a ni lem lo thung a ni. Amaherawh chu Pathian thu kan zuk zir kan zuk chhiar vang vang a chiang tak a lo lang chu. Tirhkohte rawngbawlna kha Pathian thlarau thianghlimin a awmpui a nawm hmel em em a, tel ve pawh kha chak awm a ni. Marka pawh hi a tel ve chak ni ngei tur a ni. A chhan chu a phur awm a, a hlim awm bawk a, boruak pawh kha tha viau ang tih a rin thei a ni. Mahse rawngbawlna an zuan luh chiah khanin Tirhkohte rawngbawlna kha a nun em avang khan dodalna a sang em em a, harsatna kha lo thleng a nih chu. Chutiang harsatna hrang hrang dodalna an rawn thlen tak tak takah chuan Marka hian chu chu a dawl zo lo tih kha chiang em em a, rawngbawlna kha a thlahthlam leh ta, a inhnuk dawk leh ta a ni tih kha chiang em em a ni. Helai atanga chiang taka kan zir chhuah theih nia lang chu rawngbawlna hi chu a lan dan chuan a hlimawm, mahse a phenah hian harsatna tam tak a awm a ni tih hriat a ni. Chuvang chuan kan rawngbawlnaah te hian mi tam tak rawn tel chak pawh an awm, kan welcome tur pawh a ni. Amaherawh chu rawngbawlna tel tur te reng reng chuan rinna tak tak nen ke kan pen a tul a ni tih hi a lang a. Tin, rawngbawlna phur taka kan va chet vanglai tak hian dodalna hi a lo thleng thin a, chutah tak chuan Pathian rawngbawltu tak tak ka ni em tih hi a lo lang fiah thin a ni. Chuvang chuan rawngbawlna pen chhuak tur te re re chu rinna tak tak nen dodalna pawh lo thleng rawh se. Engkim mai hi Pathian rawngbawlna avanga lo thleng a ni tih a harsatna pawh chu paltlang zo tura rawngbawlna kan inpek, kan inpumpek hi a tul hle a ni tih hi helai kan zirlai atang hian a lo lang theiin ka hria a. Helai hian zawhna pawimawh deuh mai rawn zawt a, thil engemaw a bik takin thlarau lamah emaw Kristian nun kawng i zawhna emaw, atanga ral ban daih tum emaw, a ni lo leh hlawhchham san daih tum emaw i lo nei ve tawh em? a ti a ni. Chu i thil tawn atang chuan eng thil nge i zir chhuah theih le? a ti a ni. A pawimawh khawp mai teh rawh u. Hmanah rawngbawlna tui em em tunah chuan ho ve taka nung ta tam tak sawi tur kan nei theuh mai awm e. Chu chu kei kei ngei pawn mi tam tak chanchin sawi tur chu ka hre teuh mai. Amaherawh chu vawiin hianin kei ngei pawh hi Pathianah ka innghah fo lo va, rinna hian ka awm fo loh chuan rawngbawlna in ka tlu thei ni tih ka inhre chiang em em a ni. Chuvang chuan nitina kan inhlan fo nawn fo a ngai a, tin rawngbawlna hian Pathian hi a duhtui hle ni tih a zuk hriat thei bawk a. Chuvang chuan rawngbawlna phur satliah a kal chak satliah ringawt hi Pathian hian a rawngbâwl tur hian a duh ber lo ni tih hriat thei a, tu pawh a welcome rual hian engemaw changa in mai thei, zu mai thei, rawngbâwl nan phur hluai vanga han hruai ang chi te pawh awm thei awm e. Chungtiang kawngah pawh chuan kan fimkhur hi a tul hle niin a lang a. Amaherawhchu chu Pathian hi a duh tui lo, eng ang mi pawh eng anga sual dai pawh ni rawh se a rawngbâwl tur hian a thlang vek. Chutih rual chuan Pathian hi a duh tui lo kan tih rual chuan a rawngbâwl tur tak taka ka pen te chu sual laka inthiar fihlim sual ti ve tawh lo, ama tana inserh thianghlim erawh an nih ngai. Chu chu kan hriatthiam a tul hlein a lo lang bawk a ni. Tichuan, en zel ta ila, Tirhkote bung 15 chang 36 atanga 34 ah hianin Paula a zin chhuahna Johan Johan Marka a hruai a hruai ve duh loh chhan kan zuk hmu ta a ni. A san chu rawngbawlna hmasa khanin harsatna vang lai tak an tawh lai khan a haw san daih a Marka khan. Tichuan rawngbawlna a lo awm leh ta, chutah chuanin Marka pawi kal ve leh a duh ngei ni tur a ni. Mahse Tirhkoh Paula hian hruai a duh ve ta lo a ni. Chutih laiin engvai nge Barnaba erawh hian hun tha dang a pek? Barnaba a rawngbawlpui erawh thung kha chuanin Marka kha hruai a duh ve tlat thung a nih chu. Chu chu lo en tai la, Paula'n an zin chhuahna Marka a hruai ve duh loh chhan chu Tirhkohte bung 15 chang 38 ah hian kan hmu ta, chu chu lo en tai la. Paula erawh chuan ani chu an hnena hruai tha a ti lo a. Pamfulia ramah anmahni a kirsan a, hnathawhna a hnathawhna an kal ve tak loh avang khan a ti a ni. Chu tuna kan han sawi ang kha, rawngbawlna hmasa khan an rawngbawlna kha ral bal bansan daih ta. Pamfulia rama rawngbawlna harsa tak khir tak an tawh lai khan Marka khan a haw san daih ni chu. Chumi ni vang chuan tirhkoh Paula hian an rawngbawlnaah chuan hruai a duh loh thu chiang takin a lo lang ta a nih chu. Tichuan kha minu kha chuan chanchin tha hrilh hna a thawk zui ta lem lo bawk ni ngei tur ni Marka hianin. Chutiang chu ni vang chuan Paula rilru put hmang pawh hi a nihna tak chuan a zuk hriat thiampui awm em em a ni. Chanchin tha hrilh hna thawh hi hmanlai huna phei kha chuanin a harsa leh zual hle ang tih kha chiang em em a, inpekna thuk tak hi a awm a ngai ngei ngei ni tih kha kan hmu thei a ni. Paula hian chutiang hnathawh hahthlak leh hreawm tak chu thawka a phur rite chhawk then saktu atan chanchin hre hril ve duh tho mi tute emaw a sawm thin a ni tih a hriat a. Ama thlirna atang chuan hreawm pawh tuar peih lo, rawngbawlna hmuna harsatna hmuna bang leh daih ang chi kha chu sual sipai dotu chanchin tha hril Paula hian an tel ve kha a rem ti thlawt lo a ni. A thlirna kiah chuan a dik ve viau mai. Marawh chu Chutiang chu Paula rilru a nih lai hian a rawngbawlpui Barnaba erawh kha chu ni ve hauh lo thung a ni. Marka hi tuna kan sawi ang khan Barnaba hian amaha a theih ve na awm te engkim mai kha a hmuhsak thung a, rawngbawlna khan hruai a duh ve thung a nih chu. Engpawh ni se lai mi chi hnih kan hmu a, dikna nei ve ve, dik lohna nei ve ve thei a ni a. Engpawh ni se zir chhuah tur pakhat pawimawh deuh nia ka hriat chu mi an sualna lai ringawt kan va hmuhsak hian mi An sualna atanga chhan chhuak tur hian kan pui thei lo. Eng anga misual addict tam tak pawh lo ni rawh se, eng addict pawh lo ni rawh se, a that ve na lai te, an tlin ve na lai te kan han hmuhsak hian mi an sualna atanga chhan chhuak tur hian kan pui tihna a ni a. Chuvang chuan mi Pathian lama lo hneih theihna tur atana kan tanpuina kawng Pakhat ni awm chu mi an that ve na lai kan hmuhsak hian an nun sual hneih thei tur hian kawng kan kawh hmuh tihna a ni. Chuvang chuan a pawimawh ber chu mi an sualna lai ringawt va hmu lova an that ve na lai kan hmuha kan han infak hian nun a chawm a, chu chuanin nun thlak thei tur khan chakna, huaisenna, phurna a pe thei ni tih hi he Barnaba rilru tang hian kan zuk hre thei ni. Marawh chu Rawngbawlna hnunung lampangah hian tha takin rawng an bawl hova, he Marka ngei pawh hi Tirhkoh Paula ngei pawh hian rawngbawlna mitui em em tiin a fak leh tho a ni tih kha kan zuk hmu thei a ni. Chu chu Kolasa bungli chang sawm kha lo chhiar ta ila. Arisraka ka tanpui pa hian chibai a buk a che u. Marka Barnaba tupa pawh in in chibai a buk a che u. Ama chungchang thuah thupek in hmuh kha in hnenah a lo kal chuan lo lawm rawh u, a ti a ni. Helaiah hian Marka Barnaba tupa pawh chibai a in chibai a buk a che u. Ama chungchang thuah thupek in hmuh khan in hnenah a lo kal chuan lo lawm rawh u, te pawh a ti a ni. Tin, Timothea thawnhnih bungli chang sawm pakhatah hian Tirhkoh Paul hian a thih hma lawk hian Marka hi a fak hle bawk a ni tih kan zuk hmu thei ni. Chu chu lo en leh ta ila. Luka chauh ka hnenah a awm ta a, Marka kha sawm la han hruai ve rawh, ani chu rawngbawlna lamah ka tan a tangkai si a tih kan zuk hmu thei ta a ni. Helaiah hian Marka hi rawngbawlna a thawh bul tan tirh lamah chuanin rawngbawlna atang khanin a bang a, rawng pawh a bawl zui ta lem lo ni khan a lang a ni. Hetiang deuh hian keini ringtute pawhi rawngbawlna a phur tak, mahse rawngbawlna hlamchhia hun lo hmang ta tam tak pawh kan awm mai thei ni. Mahse tunah hian hun tha tak mai Pathianin min pe a, rawngbawlna kawng zawh tur hian he marka ang hian ringtu zawng zawng te pawh hi he kan zirlai kal tlang hian Pathian min sawm a ni. Chuvang chuan he marka ngei pawh hi rawngbawlna a ral bansan a, mahse a hnunah chuan rawngbawlna tui em em a ni leh thei ta a. Tin, tirhkoh Paula ngei pawh hian a thih dawn hian rawngbawlna mitui em em Marka kha tiin a chanchin hi a ziak a, a fak bawk a ni tih kha kan zuk hmu thei ta a ni. Chuvang chuan Marka nunah hian thil inthlak thleng ropui tak a awm tih kan zuk hre thei ta a. A hma chuan dodalna a lo chhuah khan chu chu hmachhawn ngam lovin rawngbawlna kha a bansan a, mahse tunah chuan Krista sipai huaisen a lo ni ve ta a nih chu. A van ropui em terh u. Keini pawh tunah hian Pathian rawngbawltu kan ni mai thei. Pathian thu kan au puiin theih tawpin a tan rawng kan bawl ve pawh kan lo inti pawh ni mai thei e. Mahse eng harsatna nge kan hmachhawn thin? Chu chu kan inzawh ngai ni. Harsatna lo thlen chang hian kan tlu fo thin a ni. Mahse a harsat lai ber kha Pathian rawngbawltu kan nihna a lanna tur tak chu a ni a. A harsat poh leh testimony kha nung dawn a nih chu. Chuvang chuan he marka ang hian kan nun pawi keini pawh kan thlak danglam a ngai a. A harsa maw harsa lo maw, Krista sipai huaisen, Pathian tana ral beitu sipai huaisen kan nih ve hi a tul hle a ni tih hi kan zir chhuah a ngai a ni. Awle marka bung khat kan chhiar chuanin he Bung khat chang khat atanga chang riat hi kan zuk chhiar hianin he chang pariatah hian mi pathum chanchin min hrilh a. Marka bung khat ina a sawi chu Isua Krista te Pa Pathian te leh thuchah kengtu leh puangtu Baptist chu Johana te niin anni phei chu helai thu tawp lamin a sawi lan tum ber pawh a ni nghe nghe ni tih kan zuk hmu thei a ni. Marka bung khat thu hi thuthlung hlui thu te nen a inmil thlap mai a. Krista nuna thil thleng tur an lo sawi a nih chu. Thuthlung luiah pawh Krista chanchin lo thleng tur lo sawi lawk ang chiah hian he Marka bung khat pawh hi sawi a ni a, a rawn nem nghetna pawh a ni tih kan zuk hmu thiam a ni. Exodus bung 23 chang 20 thu kan zuk chhiar chuanin Israel fate chu Pathianin an hmaa Kanaan ram anmahni hruai luttu vantirhkoh a tirhsak tur thu a sawi a ni tih kan zuk hmu thei a. Tin, Isai bung 40 chang sawm chang thum kan chhiar chuan Thlalera Pathian lo lan thu leh a tan lamlian kawngpui buatsaih a nih thu a rawn sawi ve bawk a ni. Tin, Marka bung thum chang khatah hian Lalpa hmaah Lalpa kalna tur kawng buatsaih tura tirhkoh tirh a nih thu a lo sawi lang bawk a nih chu. Chuvang chuan Isai lehkhabu atanga lak chhuah Bible chang hianin Baptist chu Johana rawngbawlna nen inzawmna tam tak a nei a, a sawi tum ber pawh Lalpa kawng chung chang a ni tih kha kan zuk hmu thei a ni. Chu chu Marka bung khat chang hnih leh chang thum hi lo chhiar lawk ta ila. Ngai teh ka tirhkoh i hmaah ka tir a, ani chuan i kawng a siam ang. Thlalera mi aurawl chuan Lalpa lam lian sial ula, a kawng te ti ngil rawh u, a ti tia ziak ang khan a ti a ni. Helaiah hianin Lalpa lam lian sial ula a kawng te ti ngil rawh u a ti a ni. Chu chu Marka bung khat chang sarih leh chang riatah hian tiang hian a lo sawi ta a nih chu. Tin, ka hnunga keimah aia ropui zawk a lo kal meng a ni. Kuna pheikhawk hrui phelh tlak pawh ka ni lo ve, kei zawngin tuin ka baptist si thin cheu a, ani erawh chuan Thlarau Thianghlimin a baptist ang che u tiin a hrilh a, a ti a ni. Helaiah hian Baptist chu Johana chanchin kan hmu a, he Baptist chu Johana hianin Lalpa lam lian chu lo sial a ni. Krista lo kal tur chu lo tlang au pui a, simna thu kha lo tlang au pui nih chu. Helai tang hianin Johana hi Tuna kan chang chhiar ang khan a inngaihtlawm zia kan hmu a, kei chu mihring ve mai ka ni. Ka hma lo kal tur chu mi ropui tak a ni, a pheikhawk hrui phelh tlak pawh ka ni lo. Kei chuan tuin ka baptis thin a, ani erawh chuan Thlarau Thianghlimin a baptis ang che u, a ti a ni. Awle chiang taka kan hriat tur chu hmanlai hunah pawh ni tho, tunlai hunah pawh ni tho, Lal in khua te rawn tlawh dawn reng reng hian chu Lal ina a khua a rawn kalna a rawn tlawhna kawng turah chuan kawng khawk rawk ten lo chul mam a, hnim zar te a uai deuh ten lo thlak fai thin a. Tin, kawng ah chuan lung te a tlai em tiin an lo chhar fai thin a ni. Lal lo kal tur kha nuam sa taka lo kal theihna tur atan kawng khan lo sial thin a ni chu. Chutiang deuh chuan Baptist tu Johana hianin Krista lo kal tur chu simna thu kha lo tlang au pawih a. Miten Krista an lo hmelhriat theihna tur atan khan kawng kha a lo sial a nih chu. Chutiang deuh chuan keini pawh Krista tana thuhretu kan ni thei a, min Pathian an lo hnaih theih tura tan kawng kan lo sial thei a ni. Entir nan, i tunah hian khawimawlai khua ka lo zin ta a, chu khua ka zinnaah chuan inkhawmna tur hmun ka lo hre lo ta a nih chu. Amaherawh chu, chu ka inkhawmna hmu tur hmun hre tur chuan mi pakhat inpe deuh mai a lo awm ta a, chu chuan min rawn tlawh chhuak ta a ni. Chu chuanin ka inkhawm ngei ngei theihna tur atan kawng min rawn ruahman sak ta, ka inkhawmna tur kawng te min rawn kawhhmuh a, tin lirthei ka neih lo vangin lirthei min rawn lam a, biakinn chu min rawn hruai thleng ta a nih chu. Chu ka tan kawng a lo sial a, kawng min rawn kawhhmuh a nih chu. Chutiang deuh chuan keini pawh Pathian hre lo tu tam tak an awm a, tin Pathian thutak var pawh lo tam tak an awm bawk a ni. Keini Pathian thutak hretute hian min Pathian thutak an hriat theih nan he thutak kan hriat hi up bopui mai lovin an lo hriat ngei ngei theihna tur atana kawng kawhhmuhtu kan nih ngai ni. Kan hril thiam lo nih pawn hril thiam tam tak, sawi thiam tam tak an awm. Chung ho tan kawng kan sial sak thei a, anni tan thutak an lo hriat theihna kawng kha kan kawhhmuh thei ni. Chu chu he Baptist tu Johana nun atang hian chiang takin kan zuk zir chhuak thei bawk awm e. Tin, Johana inngaihtlawmna atang hian chiang tak a lo lang chu, Krista avanga rawng kan bawlna kawngah hian chapo thei kan awm lo. Kan thusawi te a lo tlak that chum tum te pawh a lo awm mai thei, miten min ei deuh tum pawh a lo awm mai thei. Marawh chu heng zawng zawng hi Krista vanga lo thleng a ni. Krista hi a ropui ber tur a ni tih hi kan zir chhuah a ngai bawk a ni. Awle, pawimawh khawp mai. Tichuanin Isua'n baptisma a chan thu kan hmu a, Marka bung khat chang 11 ah hian chu chu lo chhiar zawk ta ila. Chu veleh tui ta chhuahin van inhawng thlarau thu ro anga a chunga lo chhuk a hmu a, tin, Nang ka fapa duh tak i ni a, i chungah ka lawm em em a ni, tiin van atangin aw a lo chhuak a tih kan hmu a ni. Helaiah hian Isua hi Jordan luiah Jona'n Jona khan a baptis tih kan hria a, baptisma an chang zauh a, Tui atanga an lo chhuah chuanin van inhawng leh chumi atanga lo chhuk thlarau thianghlim chu thu ro pian hmang ang khan Isua chungah chuanin a rawn fu ta a nih chu. Chumi rual vek chuan van atang chuanin aw lo chhuak ta, Pathian aw lo chhuak a nih chu, nang ka fa bu duh tak i ni a, i chungah ka lawm em em a ni, a rawn ti bawk a ni. He thil thleng te hianin Isua baptisma a chang kha a pawimawh hle ni tih kha min zuk hrilh hre thei a. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim te chu rawn langin an pathum hian he laia Isua rawngbawlna chu a intan ta a ni tih an rawn puang a nih chu helai hian. Chu chu thuthlunglui ten an lo hrilh lawk tawh a ni tih he kan zirlai atang hian a rawn nem nghet a. Chu thuthlunglui hrilh lawkna chu a takin a rawn thleng dik a ni tih kan rawn la en dawn a. Chuvang chuan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim te chu helai hian an awm ngei a ni tih a lang a, Trinity zirtirna a lo lang a nih chu. Chuvang chuan hemi tuma thil thleng te hi Kraws a khen beh a nih hunah pawh a rawn thleng leh dawn a ni. Chu chuan a pawimawh zia chiang takin a ti lang a ni. Chanchin tha Marka ziak tir lamah hian thil danglam tak pakhat lo lang a awm a. Chu chu Pathian leh mihring ni kawp anga Isua rawn sawi lan hi a ni. Chu chu a pawimawh em em mai a. Pathian a nihna lam a rawn sawi ve thungah chuan Marka bung khat chang khatah te kan hmu a. Krista, Messia tih ten a lo lang a, tin tirhkohin a lo puan. Lalpa, Johana ai ropui zawk, a chunga thlarau rawn fukna fapa duh tak a ni tia rawn sawi te kha sawi lan a ni. Chu Pathian a nihna lam a rawn sawi lan a ni a. Tin, mihring a nihna lamah ve thung chuan hengte hi kan hmu ve thung a ni. Johanan baptisma a chantir a, tichuan thlarauin a hruai a, chu mihring a nihna lamah chuan thlarauin a rawn hruai ta a, Setanan a thlem bawk a nih chu. Tin, ramsa zingah a awm a, vantirhkoh ten a rawng an bawl sak bawk a tih kan hmu a ni, Marka bung khat chang 13 ah te. Chu mihring a nihna lampang chu chutiang chuan a lo lang ve ta thung bawk a nih chu. Engvangin nge Pathian nihna leh mihring nihna chu a kawp tak chhan ni ang? Engvang nge ni ang? Hei hian Krista nihna dik tak min hrilh ta a. Ani chu kan Lalpa leh Chhandamtu a ni a, kan Pathian ni mah sela, mihring dik tak kan unaupa leh kan entawn tur pawh a ni tho bawk a ni tih kha lo lang ta a nih chu. Kan unaupa ni a zak lo va, kan unaupa, kan mihringpui, mihring tena kan tuar tur zawng zawng lo tawk ve vek, lo tuar ve vek a ni tih a ti lang a. Tin, Mihring hian Pathian nena a tangkawp a nih phawt chuan eng anga harsatna pawh thleng rawh se, eng anga thlemna sang pawh lo thleng rawh se, Pathian nen a hneh thei ni tih Isua nun atang hian kan zuk hmu thei bawk a ni. Chuvang chuan he thutak ropui em em mai hi engtin nge a famkimin kan lo hriat chian thei ang tih kha zawhna awm ta a nih chu. A famkimnaah chuan kan hrethiam thei ngai dawn lo a, a nihnaah tak chuan. Nimahsela, rinna kan va pawm tawp a ngai thung a nih chu. He thutak in mihringte Pathianin min hmangaihzia a puan chhuah hi mak kan ti em em bawk a ni. Chu chu kan zir zel tur a nia, van kan thlen thlenga kan zir tur a ni. Pathian ni si kha engvai nge mihringa rawn chan? Mihring tak tak a ni he khawvela lo kal lai khan amah khan Pathian ropuina chu a awm reng. Mahse Pathian a nihna angin engmah kha hmachhawn ngai lo va, mihring a nihna ang takin engkim ka khawvelah hmachhawn vek a nih chu. Chuvang chuan ani chuan kan thlemna ang tawh chu a lo tawk ve vek a, chuvang chuan thlemna tawk te chu a tanpui thei ni a ti. Chuvang chuan kan thlemna tawh ang zawng zawng hi Krista chuan a lo tawk ve vek a ni. Chuvang chuan thlemna kan tawh te, harsatna kan tawh te hian min hriatthiam puitu nei lo kan ni lo tihna a nih chu. Krista hian min hriatthiam pui lutuk a tanpui min chak a nih chu. Marawh chu engtin nge chutan rang chuan kan tal chhuah thei ang? A tanpuina kan dil a kan tawngtai nih phawt chuan min pui dawn a ni. Amah Lal Isua ngei pawh kha he khawvela lo kal lai khan mihring takin a hmachhawn vek a, mahse Pa duh dan angin a awm thung a, Pa hnena inhlan thin a ni. Lal Isua pawh Pa hnena inhlan a, Pa thil tih theihna zarah chuan hnehna a chang thin a nih ngai chuan keini pawh Lal Isua hnenah kan inhlan tlat a, duh dan anga awm tura a tanpuina kan beisei kan au thin a nih chuan Sualin tam takin sual in min rawn thlem thin mahse kan tlu ve ngai dawn lo a ni tih hi he Krista nun atang hian chiang takin kan zuk hmu thei a ni. Awle, en zel ta ila, Marka bung khat chang 14 leh 15 hi han chhiar lawk ta ila. Tin, Johana an man hnuin Isua Pathian chanchin tha hrilhin Galili ramah a lo kal a, hun chu a lo thleng ta a, Pathian ram pawh a lo hnai ta. Sim ula chanchin tha hi ring rawh u a ti zel a. Helaiah hian thil pawimawh em em kan zuk hmu ta a. Marka hian Isua thuchah tawite leh hriatthiam awlsam tak ni bawk chu Marka hian a rawn khai khawm ta a nih chu. A hnuaiah hian chu thuchah bung hrang hrang pathum awmte chu Tiang hian min hrilh ta a nih chu. Chutah chuan enge kan hmuh tuna kan Bible chang chhiarah khan hun chu a lo thleng ta a ti. Chu hun lo thleng ta chu eng maw? Hetah thuthlunglui huna zawnlei ten an lo hrilh lawk hun hrilh lawkna kha a hun ngei chu a lo thleng ta a tihna a ni. Tin, Pathian Lalram chu a hnai ta a ti. Chu chu enge kan tih chuan thuthlung thutiam Messiah Lo lan, lo lang tura an lo sawi thin kha thutiam kha a lo hnai ta, lo thleng famkim ta tihna a nih chu. Tin, Simula chanchin tha hi ring rawh u tih kha kan hmu bawk ta. Hei enge awmzia zirtirna tura sawmna a lo ni ta a nih chu. Chuvang chuan Pathianin a mite re re chu sim turin a fuih vek a. Johana pawh khan, Baptistu Johana pawh khan simna thu kha lo tlang au pui ni. Chuvang chuan Pathian ram chu hnai ta, sim ula, Baptist mai chang theuh rawh u te an lo ti nih chu. Chuvang chuan zirtir tura sawmna a ni tih kha kan lo hrethiam bawk ta a ni. Helaiah hian chiang taka kan hmuh chu Isua hun hrilh lawkna hi Daniela bungkua chang 24 hnih sarihah khan kan hmu a. Chu chu Daniela hapta Hapta 70 hrilh lawkna kha a ni. Chipchiar takin kan rawn en hman lo anga. He hrilh lawkna hi Isua'n baptisma a channaah khan a lo thleng famkim ta a nih chu. Chu hetah zawlnei ten an lo hrilh lawk kha, he Messiah lo lan hian a tak chu a lo thleng ta a ni tih kha an lo hrethiam ta a nih chu. Tichuan he hrilh lawkna hi Isua'n baptisma a chan khan a lo thleng famkimin khami tum khan thlarau thilim hriak thih kha rawn ni ta bawk a, a rawngbawlna a tan nghal ta bawk a nih chu. Chutah chuan hapta 70 hrilhlawkna chu heti hian lo sawi fiah ta ila. Hun hrilhlawkna ah chuan ni khat in kum khat a tluk zel a ni tih number bung 14 chang 34 ah khan kan hmu a. Chuvang chuan hun hrilhlawkna re re chuan ni khat a tih chuan kum khat a ti a ni. Helai pawn Israel fate chungah hremna in in tuar tur hremna kum 40 in tuar ang a tih khan. kum 40 tuar lovin kum 400 kha an tuar a ni tih kan zuk hmu thiam bawk a ni. Chuvang chuan he hrilhlawkna hi BC 457 a Persia lal Artizerzian khan Jerusalem tungding leh sa tha tura thupek a chhuah khan a intan ve ta nghal a ni tih kan hria a, chu chu Ezra bung sarih te kan en chuan kan zuk hmu thei a. Chuvang chuan hrilhlawkna hamta 69 chuan AD 27 thleng kha rawn huam ta a. Khami kumah tak khan Isuan baptisma changin rawngbawlna kha rawn tan ta nghal a, Thlarau Thianghlim hriak thihna kha a dawng ta bawk a nih chu. Chu thuthlung luia Zawnlei ten hrilhlawkna an lo puan thin kha he huanin a tak chu lo thleng ta a nih chu. Tichuan, khenbeh a nihna chu kum thum leh a chan ve a vei leh hnu khan a lo thleng ta bawk a. Tichuan, hapta 70na tawpna chu AD 34 ah khan thlengin khami kumah khan Stefana chu denhlum a lo ni ta bawk a. Tichuan, chanchin tha thuchah chu Juda te hnena chauha hrilh thina kha lo ni tawh bik lo khan keini Jentail te hnenah pawh a ring apiang atan chanchin tha chu lo in hawng ta puan darh a lo ni ve ta thung bawk a ni tih kan hria a ni. A pawimawh khawp mai. Chuvang chuan he hrilhlawkna hapta 70 hrilhlawkna chungchang hi Kan lo la zir ngai lo pawh ni mai thei a, kan zir hi a pawimawh khawp mai a. Chuvang chuan engtiangin nge zawn a lo awm thei ta chu, engtiangin nge hrilhlawkna awmzia hriatthiamna hian Isua i rinna mai pawh ni lovin hrilhlawkna thu i rinna pawh a tih chak sauh bawk tih kha zirlai atang hian zawhna pawimawh tak mai rawn la chhuak a ni. Hun hrilhlawkna hi thil lo thleng tur tihna a ni a. Chu thil lo thleng tur Krista chanchin a hnathawh ropui tak mai a hriak thih a nih hun tur te, Tin, inthawina leh thil hlan a ti bang ang a tih hrilhlawkna te chu he Lal Isua a tak a lo thlen hun ah hian a rawn thleng famkim ta zel mai nih chu. Tichuanin, AD 34 ah chuan hapta 70 tawpna chu a lo thleng ta chiah bawk a, chutah chuan Juda hnam voh bikna zawng zawng pawh kha a lo tawp ta, Jentail mi zawng zawng tan chanchin tha chu kawng chu lo inhawng ve ta bawk a ni. Chuvang chuan he hrilhlawkna Kan ti hrim hrim, hrilhlawkna hrim hrim a pawimawh zia kan zuk mu thiam a nih chu. Chuti nih chuan Lali chuan ka lo kal leh dawn a ni tih hi a lo sawi teuh mai a. Lali chu a lo kal leh hun tur hi hrilhlawkna pek kan ni nih chu. Mahse engtin nge a lo kal hun tur kan hre lo. Mahse Amah Lal Isua Krista a lo kal hunah chuan chu Lal Isua ina a lo puan thin chu a tak kan hmu dawn a ni. Chuti nih chuan kan hma thil lo thleng tur Bible-in a lo sawi zawng zawng hi a lo la thleng ngei ngei dawn a ni tih hriatthiamna kan zuk nei a ni. Chuta pawimawh em em mai chu he Marka ina a zia atanga chiang taka lo lang ta chu Krista chu a lo kal leh ngei ngei dawn tih kan hrethiam a, a lo kal leh hma thil lo thleng tur a sawi lawk pawh a takin kan lo dai zo ta a. Mahse, heng hianin simna nunah min hruai em tih hi kan zawh fo ngai nih chu. Chuvang chuan thil lo thleng tur Bible hrilh lohna re rei a tak a lo thleng ngei ngei dawn. Sakawlina a rawn tih tur te, lei leh hralh khapna dan a rawn sawi tur zawng zawng te pawh a rawn thleng fai vek dawn. Bible hrilh lawkna hi a takin a lo thleng tawh a, a takin hrilh lawkna la thleng famkim lo lo thleng tur pawh a awm a nih chu. Chu chu a lo thleng ngei ngei dawn a ni tih hriatthiamna kan nei ta tlat mai a ni. Chuti nih chuan tun hun hi kan insuk fai hun, tun hun hi Krista lo kal tur kan lo hmuah hun, kan lo intih thianghlim hun chu ni tih kha chiang takin kan lo hrefiah thiam thei ta a nih chu. Awle thil ngaihnawm deuh mai chu thupuan bung 14 chang ruk leh chang sarih kan chhiar chuan vantirhkoh pakhatna thuchah khanin tiang hian a rawn sawi ni, a rorel hun chu lo thlen takin vangin Pathian chu hlau ula chawi mawi rawh u, vante leite tuihnah te siamtu chibei buk rawh u a rawn ti a. Tin Marka bung khat chang 15 ah hian Isua chanchin tha thuchah inzul em em kan zuk hmu thei ta nih chu. Chutah chuan enge kan hmuh kan tih chuan, Hun chu hun chu a lo thleng ta, Pathian ram pawh a lo hnai ta, sim ula chanchin tha hi ring rawh u a lo ti nih chu. Chu a hun chu a lo thleng ta a ti ni Marka ah hian, Marka ziak ah hian kan hmu ta nih chu. Helai thu puan bu pawhin a rorel hun chu a lo thleng ta a tia, chu chu Sangka Zeria 44 a Pathian rorelna hi tanin a awm tawh a ni tih kan hrethiam bawk a ni. Chuvang chuan Vantirhkoh pakhatna hian ni nunga khawvel hriat tur chatuan chanchin tha rawn puang a, chu thuchah chu Isua Krista lo kal lehna atana kan lo inbuatsaihna tur a ni tih kan lo hrethiam bawk ta a. Isua thuchah ang chiah hian Vantirhkohin a puan tawpna hun atana chanchin tha pawh hi bung hrang hrang pathumah then theih A ni ta a ni, chung chu lo en ta ila, Marka bung khatah hian hun chu lo thleng ta a tih a ni chin a kan sawi ang khan hun hrilhlawkna chu a lo thleng ta tihna a ni. Chu chu thupuan bung 14 ah rorelna hun kan tih lo thleng ta, Daniela bung sarih chang riat a sawi kha kan lo hrethiam ta a ni. Pathian Lalram lo thlen hun chu a hnai tawh e a ti a, chu chu thuthlung thuthiam Isua Krista kha a lo lang ta a nih chu. Hun lo hrilh lawkna kha. Chu chu chatuan chanchin tha tiin vantirhkoh bung 14 vantirhkoh pakhatna hian a rawn puang bawk a ni. Tin, sim ula ring rawh u tiin Barka bung khatah khan kan hmu a, chu chu zirtir ni tura sawmna, Krista zirtir ni tura intithianghlim hun chu tun hun hi ni tih kha rawn tlang au pui ni. Chu chu enge rawn sawi vantirhkoh chuan, Pathian chu hlau ula chawi mawi rawh u, chibai buk rawh u a rawn ti bawk ta a nih chu. Awle, Mark. Marka bung khata Isua thuchah puan hi Daniela hrilawkna te nen chanchin tha puan darhna bul tanna a hnai taka a inzawm ang bawk khan vantirhkoh pakhatna thuchah pawh hi Daniela lehkhabu nen tuna Marka ziak chanchin tha bu te nen khan a inzawm ve leh chiah bawk a ni tih kha kan zuk hrethiam ta a nih chu. Chuti nih chuan he Marka ziak thu tang hian Pathian hun hrilh lawkna, Pathian Lalram chu a lo hnai tawh a ni. Zirtirna turin Krista chuan min sawm a, rorelna hunah kan cheng ta bawk a, Pathian chu chibei buk tur kan ni tih kha kan zuk zir chhuah a ngai bawk ta a ni chu. Awle zir chhuah tur leh sawi tur tam tak a awm a, khati zawng kha tun tum kan zirlai ni leh ta se, he Johan Marka chanchin kan zir atang hian kha Marka ngei pawh kha chanchin tha a hrilhna kawngah hian a tirah chuan chanchin tha pawh kha an tlangau pui dawn thin a, a hlawhchham pui leh a ni tih pawh kan hria. Mahse a hnuah khan tirhkoh Paula ngei pawn a thih dawn khan chanchin tha a mi fak awm tak Marka chanchin kha a ziak ta tlat mai a ni. Chuti nih chuan keini pawh Kan hun bul chu kan lo tan tha lo palh pawh a ni maithei. Mahse bul tan thar leh tur hian Krista hian kan zavai min sawm a. He Johan Marka ang hianin Krista tana sipai huaisen kan ni leh vek thei ni tih hi zir chhuak tur hian kan zirlai kal tlang hian Krista'n min sawm a ni. Awle tun tum kan zirlai zir theih ni ta se kan zirlai zir te Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se.